ri rungoi zeta an khopat hloi line up zet anu le apa tarve to takte en kol tuam chun sang thela ruang an han song bol nuwa anda thatna huna lung an chil thlap nu chuan sitlang kho pasal thahau nen anin tha vak nanga pui nuai chu chu asanin an miman pa hnung khir chung chuan lai ku ngale chal sang ate chuan sitlang lam chu an panta a kalkonga chuan chal sang hliam tor chu aron vung chha deuh tapa chuta china chuan a om anuam chi alo ti chu chal sang mela chuan alang reng maya mase an hun tonin azirle anorotlat to miau awang chuan chal sang chuan a hliam chu zik marpui le ria hun khoral mai chi ani to ho lo ti a hra chiang si lai khupa put do ta kher khan kan thalak ati sakta dang ti ka hlau hlel lave be se na chete ero kalanaya khati an rin lo zeta kan bo tak waka khan an laka che thut thei keini kha an mi te kha kan ni hi an hrelo hlo theye chuti alo ni hlo chuan kan hun bo tura hian tlemin chetlak ol sam thei na hun kan porfan le hlek theyang chuti ani lo ero chuan kan walu pa ku hriang le ku sang lu ta te hi sitlang kho ho hian damin an su ho lawang ti in angai tu lok diam to aril ru chu chal sang chuan aron sei chuak ta a lai ku nga chuan ral meu avoi khat nor na chu ataka meu chuan alo rap thlak zia alo ngai tu le ro ro to a chuti line an mi man pa anni angrual vel tur la chu akhur chena sa ani po hi salak ni lo ral meu norna a avoi khat telna ani ti chu om dana chuan alang ve reng mai thienteu kut khumin in laka tlom thu kalani sela chu rola ke chi hi mi pa fa om chun tia chhir kani sia min khongai ula min kaltir sha te u khai ati loi deu ra reng maya chuta chal sang chuan chu pa chu a han mel tur deu una in lal le in pasal tha khenga te che thlop tu te zinga tel ini wang thrim po hian chuti main kan kaltir ho lawang che kan ute pani hi panghima in khu atanga kan hruai chuak theita ani le ikal chawang ati rum rut zel maya chuti a chhan china chuan sitla tlangwal pengsa ta chuan beidong zetin chalsanga chu amel khup deuh daya chuti khopa ama mantu pani te zinga pakhat jok ril rulu lul ngul mai chu a hlau ruta viau maya chuti a hlau ruk deuh riau to lai chuan chupa chuan asetil ip atang chuan an ho tu pa za khenga luvun le a thian dang te luvun aron phor zui tamai phei chu khur ti chungin amel klok maya achuta china chuan an ho tu pa za khenga meu point a hne lo chu tlangwal ru khau zet le lo pat mel bi kho si lo chu ti na ril tak anei na sata hle mai ani atum to ti suguk mai tum lo khopa mishing pau kho chal sang chuan a hliam thim tur zuk ngun ron thau na tel tu chu a han bi vuta chutia bi pa chuan nilu a her don done man mo kan ngai ta hle mai tia phun le sup chung chuan atlan na sir vela sadai ek thar deuh te chu azup tham ang ton tona adul hliama te chuan tlan zel pa chuan a han bel mol thin boka chuti lai chuan lai ku nga point a thian pa tumru na chu an hun ton me ka chuan in ti pau kho angai tak zet to ti hrang chung chuan thlop phak atum ve so boka an sira sitlang tlangwal pengsa ta po man mo takin akut pani phuarlat ani chumpo chuan atlan ve dora ma se adu ang takat lan ve thei te si lo chu a ha pha deuh hlek thunga konga ram thei an mu ang ban zo chunga chuti taka man moa an tlan thuak ta ka chuan nitlak rualin sitlang dai chu an tlan thleng thei ta ani chim ep atanga sitlang dai zuppo anni awang chuan an chuwa tirna sitlang kho khan dai ngo pui buk kha ango adur that awangin lai ku nga chuan tomri nan chuan tha a hriat thu aron sei chuak thuaya ma se chal sang chuan july chu tomnan chuan alo du ho lo mai le helai hi duk thim viau ma se kan kho khan zon sitlang dai marlam jok khu tomnan chuan kan man angai ni chuti lo jong khu kan juk lu chil huna chim hoya tlan chu hi angai ia kanga helai atanga kho hela tlan ri hi angai ang ati tlat awangin khuwa chu loilam atangin an hel le taria reilawa chal sangan adu na mun tak sitlang kho marmual niam lam dai chu an juk khenga
si tlang khodai chin atanga lo fing chan ve vela la zo lui pakhat nar kin ngopui duk zetin akhu thim rui lungpui lian tak tak in sirki thlu ana a chuan omhun chu an khurta a chuti an hanin rem fel nu chuan chal sang chuan peng sa ta chu a han din chila he lui hi eng lui nge ni a han tia peng sa ta chuan chu anin khurna lui chu vabual lui ani thu le among thla zel chu a cheng chia ta wangin tuma vak an kal ngai lo thuin a lo chang ve vata chuti a chan hnuwa angoi le wang nu chuan aron dak chuk le a vabual lui hi chu in tan chet lak zui a har zoma in karing de ve kasoi ang khan among thla zela khuan lengkir atam em maya chung lengkir te la chu asangin plan chunga hela tan mai zong azum travin karing lo de ve aron ti zui le sapa ma se chal sang chu aron lui deuh haka in kho hovin in dai po tam lo zet he lui nge hi che zui nan chuan a thlan na ber zo ka ni chu ati tadai maya chutia chet har satna mun kher athlang tamai chu pengsa tala chuan a hrathiam lo hle ti hria zetin makti mel zetin ameng de kar maya lai ku ngala in a thian pa thuti thluk na chu makti zetin alo mel ve ran bok ku thiang ate pani nen nipali lai kan ni to om sia helai luidung cheng che zet zoa kan liam mai chuan che chak avahar don ve mo thiana aram ti chuak ve phong maya chuti a thian pa zo na thu ero chu chal sang chuan ki deuh sak chungin angoi san maka reilawa thu dang soin khu athim hnai tak tak ta pengsa ta hi ilo venganga kein si tlang khu chu kalu chu ange ti in asilai le afei chu a han en dik thuaka chumi no chuan pengsa ta lam chu a han hoile a tlan chu tum om anga I om ani vai zongin kunga hian adim ho don lo che iwan nei asiamin lo put bo ta po nila kamit hian I mai tlang kha achin chia che tile amit mengrum ul mai mai zeta akut jung chal le jung lai tika ka ko chu a han rol le ngur maya suta zet chuan pengsa ta chu azam le to hle ti hria zetin ameng khup le dai to kapang himna tur ani don phot chuan inti ti in kaum ange aron ti loi le tarata azan masalam atanga chokopuar bar to manglo anni to bok nen chal sangan si tlang khodai a han chuan thlengta chu apum ruak to zet ram theile jungpil manga ano por mai to chuan chakna apetam to lo hle ti chu ama nge chuan en hrechiang to hle a ma se apum tra mai le ahliam tur zuk le ngut thin ai chuan anwal upa te pani nun na chuan aril ru alu thuk zok le awangin atum chu thulpha atum ei lo dai tam in ron nai zu tlar hlu anuai vela chuan zan han nga rei le hret tumin atom kual zela chung dai tam in sang bela lalmual nei tuma aput kual lai chuan tlangwal nula rima chuak tlai deuh te po chiang fe in an mei cher thlara amule zo thina ma se ahim na tok tura che turin pasal tha chal sang fin na chu arin tlak tok le ti alang chiang le a chung tlangwal nula rima vele zo thin te chuan an ram mu man ngai hlek lo chal sang hian tumdan fel tak anaya ama saberin an valu pa za thianga tui tlutna si tlang mol kil avipa in hnuai lu thlen chu ani avipa in hnuai alu thlen huna zan rei nga kin atom ri anga adu hun taka ache chu thei chuan an valu pa te pani chu him takin si tlang atang chuan a hruai chuak theiang heti achet lai hian eng mishing po achet na dal zonga lo in rol anom chuan dim ho lawa tha mak tur ani ti hi atum dan chu ani ma se hi bo fu chat tur chuan avipa in hi zanrai ma nge hian a thlen angaya chuti line avipa in hi lalzadala van lungkil mualte jinga po alai taka ding lu mai lalzadala du sakna sang berchang ani awanga alai lum lu awung mai ani tlat maya hei wang hian zan tirlam atangin lu thlen tumin chal sang hian ave nai tawat reng ani leng hon ar khuan nai chhotan don to ma se lalzadala in chu amual kil te chuan kim takin an la lu khat thup maya hetia tun thlenga kim taka amual kil te an la tap thap mai hi engwange ti chu in zo ngai lovin kil khata tlangwal thukun ran mai wang chu ani ti alang chiang le mai
lai khupa chu thalfangin a thluk vum lai a thloi kher pe vung mai ban le da chung chuan aron dak chuak le a chutia lungkhang ngopui hnuaia min ram nuai vak tu te chu khoi khomi tenge anni hriat thei avani talo chung chuan thapui nen kan han nor ve ta ngal ngata kan thalaka ma kan son viawa puk chung lama min ron lu chil tu te chu kan tu dai thuai don ti po alang reng to a ma se kan tomna puk ko lam hoya chungra hauzinga pakhat tlan chuak kan zui lai chuan kan puk ep ngopui kar chung lam atang chuan thalfang tam fe mai hi aron thlok ta fu maya chuta china chuan kasira ding ngarbo male ke chu chung thalfang ron thlok chuan min ron fu tatlat maya ku khengala puk atanga kan tha bang tlan chuak ta khan kham chung lama kai chho ve tamai bok nen chuti line ral hola ke ni let ipon antamang tila alang reng si karil ru an film hlek nuwa pukau ep atanga minon sai tu te omna lama kasilai ka han me po ve ta nu chuan keital hi kanlal hena chin hril tura ka liam angai ti se in khuwa karon pan tangot ani henral ho hi khoilam lal khomi tenge anni hriat vanisu ku khenga nge po chu tun thlenga larun lang talo chu atangral talolo ani te che kangkati ahan ti loi deu ru ta chu vele lai khupa chuan an pasal tha za khenga aron big bo san mai chu lalpa zadala chuan adem hle ti hriat zetin thiante phak le ri po ni man hlek lo khopa itha ala that si chu tia tong vin leka chhal deuh chung chuan lai khupa chu amel tur ta khui maya ma se mol kil pakhat chuan an lalpa zadala chu aron beng dai thuaya a lalpa lai khupa che dan hi a thatna chen a om zoma e chuti ni lo sela ani nge po hi an chin min hril thre thei ho lovin chungra laka chuan atlu emo ani anga chuti ani vai zongin kan hriat lo lama chungra lo chuan min ron nor thut anga khenga om ta lo bok nen in ring sa lawa keinin kan lo nor let na lama kan chan a chele ve thei boke a enga po chuni se nangtal dama iron let le ta phot chu kan himna ai ani ta phota kan hriat lo ra laka zan in atang nge hian kan lo in veng lok thei do ne kan pasal tha khenga me point khuwa hi alaron kai le tura ngai ilangin tlang pa nangin kan tlangwal zong zolbuk loi to le nula rima latap te po ral an na ye ti in han thot kual thuai te vat ti in angai dan aron soita a molkil rang singa pa thuron la kai a han ngai tu chian chuan lal zadala chu ain lam let vuta ani don te takmo tama khan nang ngei po hi lohan tlulhum ta la zong kan chan a chele don alo ni don take koiralin nge ni keini ommai mai temin han run an tum don tak chuni tin beng sikin aril ru chu akom na satakher maya lal zadala hian lai khupa soi manga hian an pasal tha za khenga le akoi te lakaron che thut te hi dar pian pasal tha chal sang ale a thien te pani kha anni ang ti hi aring pha ho lo chutiang bokin za khenga koi te jinga atlan chuak thei om chun lai khupa po hian zanlama anin nor pui tak vak te hi dar tian tlangwal an ron hole lam chan tuma an lo bi ru khiau te ngei kha anni ti a hre phalo le kham chung thim zet kara zakheng le chal sang ate anin mal thlur laya chal sang an aming a chal ngat lai kha chuan lai khu pahi hlate khuwa aliam man dai to si hei takhi pathloi sang thiala awan duai achunga a thien te ta na mal som na lo thleng ani chiang hlea chu an himna kar hun toy te chuan si tlang kho ala cham bang an valu pa za thiang le sang lu te pani po ahum ta hlawa chuti ni lovin kham ko chung lama chal sangan ama ming achal ngat lai thom kha lai khu pahian hria in an mani ram nor vak tu te hi dar tian tlangwa te kha an ni ti hi shemman tangat sela zong dar tian valu pa pani te hi an lu abung ngal ngei don pathloi sang thiela nun na chuan a thian te himna a thlenta ani ber mai molkil fingzet rang chinga parot na ang chuan sitlang tlangwa lo chu lalmola mei cherlek te fur chungin anon loi khom luya chuti anon kim titi to no chuan lai khupan a hriat chin baka dot tlem pirtel heka athuron thlen an hriat lo ral tam fe in an khu an ram nai tan ti thu chu lal zadala chuan a khutlang wa te chu a hril tangot maya chuti adu chin a soi nu chuan
akho pasal tha pakhat jok zakhenga chu anral rel ho tu atan arwat zui taboka an chu ti china chuan sitlang tlangwal ho chuan an khodai khoilai po chu azana zan chuan an khar phui rang ta hle maile chuti leng hon ar khuan ran to laya an phi sekta ka chuan dak tin walu pale sanglu tate pahni po lalmuala chuan an ran lang ve thuaya a engra chunge ni poisoi hleilo khuwa ron run tum tangot chu khoinge keipo ka bang big don hok lo tia in seru chungin dar tin walu pa za thianga phei chu a thingrim ngar ngar hle maya chuti lai chuan a thian pa sanglu tala in seru rum a chungin sitlang tlangwal phusa sup sup te sira chuan aloding kho velan mai boka poisoi hleilo tha mai duna thinlung pu khoilal khomi te emo chu kandau tlang mai talong ti in ain lek phek zui ve chu ani vele mai boka ma se heti a han ti ve bok chung hian sanglu ta hian sitlang lal zadala le amol kil te che jia an hun malama an dan khan ariru alua nge hle awangin sitlang ho buai kar laka hian an walu pashuai hian khuwa hi chu asan thei dan ngai to atum ve hle a sitlang atanga an walu pa hi achu pui thei hlo chuan hengral ho nen sitlang kho ho an boina lak ata hi an him anga chalsang ate ho fin turin khochaka an liam von to mai don ani ma se chuti lai chuan a thian pa an khowalu pa za thiangan sitlang lalpa zadala le amwal kilte anai phei so le anra re dan tura eng emo avasoi ve ta vel chu sanglu ta chuan thinrim ru trevin a han en thin chuti a thlir reng lai chuan walupa za thiangala asilai nen me chuan in lek phek chungin sitlang tlangwal ho zinga chuan a thinrim berbera tangin ain ro sa zui na sa sitlang hi khoilam ra laka ma atlu kanram ti tur anilo khoinge piral kong da khleng jok khopin I han norle te ang sitlang wal rual kan jam hlek lave tiaron awvel chungin anwal upa za thianga chuan asilai te chuan kunda chunga mun tin mai tin kual vel chung chuan sitlang lalmola chuan angai zong nu avi mula nge chuan ain lek puk kual na satamaya chutia ain lek puk kar laka la chuan in shau sakna aw la sang aron chak chuak zela kan pasal thahuai sin zakhenga le akoi te phuba chu keini hian kan lam molang ka ko nam ipu nge in ka vuana che milu chu kan pu tu hian I han la ang miang ti in a han aw vei rol thin bok nen chuta zet chuan sanglu ta chuan engtinge an walu pa chu ati zui zel don ti a hretalo top mai ani chalsang chuan atom na mual kil avipa in hoi atang chuan sitlang tlangwal ho ji hut mai le an khodai pana rian chikim nen an liam zut mai chu abi khiau ranga chuti abi rang la chuan sitlang lal tuala la zadala le akhomi puite angai zong nge avite ho mula nge ya sitlang khomi puin mei chir an lek de sup eng thlara an walu pa za thiang nge sitlang kho ho tana akhonei tu berachan inti chang taka ain shau sakwal ve lai te chu chalsang chuan a muchiang kher mai chuta chi chuan thinrim nana sajetin aron bol thuta anwalu pa za thiang che dan mu chu huat takte a huat zuina awang chuan ain sum zo lo teu ther kher mai le anjik dan hut awang chuan sitlang kho chuan an che dan kha lai khupaka atangin an hreta ti a hre chiang towa chuta chi chuan lai khupa chuan an ma ni norwak tu te kha an ni ho hi an ni ti asoi chung point an walu pa chuan an ni a thian te nge chu a phat san chiang hle a riak angai tak chu a chapa an ni nge ni lo hrelovin lai khupa chuan an chan chin chu lo thlen ta po ni se engwangin nge chuti fakowa an mel ma ni to sitlang kho ho tana tai ponga an walu pa chu ain lek phek ve te sek chu ti ringot mai chu angai tu ngut to maya an chuti to line khu alu chil nu loka lai khu pathu thlen awangin sitlang tlangwal havin khodai khan an khar pui tlat tamai hi chalsang ati sul ani ve tlat mai ani la mol kil avipa in noya atom laklo to asoi suadu mi pani te jinga sanglu ta chu biak podan a mai ring viau ma se an walu pa za thianga ber sitlang khotlangwal an khole tuite tana thi po huam tanin athin rimrima tangin khodai khan ven tumin apetek kwal chen mai si heti apetek ve chen chuan an khowal upa za thianga hi biak po thai ho lovin a nge yanga
chuti ani chuan an valu pa chu an hosan mai angayang ma se lo hosan tangot po ni se si tlang kho ho hian poi ho khuwa an ni liam ta kha chan chu tur an nei zui ho lo anga chuti ani chuan an pasal tha zakhenga le akoi te ho lo thattu te kha an ni nge hi an ni ti chu si tlang lal fing zet le amwal kil te hian an sui zon thiam le nge dona chuta chi chuan an valu pa za thiang nge chu ral tha takin an that zui anga alu an lam to mai dona ni heng zong zong hi chal sang ngai to na chuan angai to chuak man veka a thin rim na po asau sang po kher mai ma se ati tur na saber sang lu ta chu engtin nge abiak po nga chutia si tlang khodai zong zong khar phui vek ani to ta ka chuan chuana kong ko ta lo chu engtin nge atu kho e na po kho chunga chuan abi ruk zui zelang ti le engtin nge kho chu asan thei dan tur chu a hriat thei ta kang ti chu ngai tuin atom na a chuan a thungoi ta wanga zan aron rei chawa chal ranga point chu huna nge chuan apu chuak lo ani vai zongin atuk ni lengin akoruak to nen nom salo takin si tlang kho chunga atom ni len chu angai don ti a hria chin awangin roman na sang sang adap kual na sa leya heti lai hian sang lu da chu an wal upa za thianga ang emin ain hot puk ve lo awangin kho chunga chuan atap don ti a hria ma se ani po zalbu kha akai ngei don sia biak po mai chu thil har sa tak alani tho don an valu pa za thianga phei chu si tlang kho tlang wal ho zinga ko khan vengin asilai nen si tlang kho mar lam khan veng tu ho zinga ho tu chan achang ti ti der towa hei wang hian engti kong ma in an valu pa za thianga hi chu biak po thein a don lo awangin chal ranga tan chuan kong chun chu sang lu ta chu engtin ematak biak po ram chu angai ta ani atom na molkil avi pa in nuai papui che in hung chunga la thu ran chung chuan chal ranga chuan ngai tu na phim zet an mang wanga chuti la chuan zan po aron rei ve zela khomi pui te ro ral an nai tlak to nia an hriat na chuan an mut atinuam fashan lo ti hriat takin pathen khat te mu hil lei thei lo zung thom chu veng tina ari thiap reng hi ani bera chutiang bokin chal ranga tom na in nei tu pa molkil avi pa po akha tokin an lu ka puilama aron chuak sek rang maya an in chakloka ding tawlur zalbuk nga ka anda tlangwal le rol thar tam jok point thom an nei sek rang maya ma se zan lai a han kai tak nuwa jinglam boruak a han in man kai don ta ka me chuan kho chung chu ama ain are tadewa chu hun ngei chu abo fu ngei angai ti chu chal ranga chuan a hrechiang leya chuta ruwa man ruk na anei ang chi chuan chet lak tumin atom na chu a han wa chu asana lalmol atang chuan thimjinga marlam hret atangin zalbuk chu apan chhota a zalbuk a han thlen dona chuan tlangwal pakhat hian thimjinga zum turin bobel aron bo liam zawa chuta je chuan pahuai sen le in ring tok tak chu ni lo se chal ranga chu abuai chemai ome ma se in ring tok zetin thimjinga chu parun kun chuak da chu avadin chil thuaya thiana chu iching lei theilo nge ni iwaran chuak zan lai te kher ve e fia deuh takin a han tia chuti opa ngai taka lo bitu chu amel mu theilo ma se zalbu ka tanga ron chuak tlangwal chuan amaron betu chu milho om tak ani yang tirin na anei hau lo an ko khan zong ven phui ani miawa chuti ani awang chuan khoiral ma an lo lu don lo ti a hrichiang tlat ani chu pa chuan rang takin aron chang le thuaya ral an nei tak da in ti thuwa tlangwal in ti ve meu hi zong hetiang ni khuwa hi chuan mumang ban thleng ruak khopa mut anuam treu si lo ani hi mo nanga po chu kha daya izuk in thiar lok ta nge ni la ka va hrethiam si alo em alo ti zoi ve sapa chu vele chal ranga chuan zoi thum deuh charle o ka danglam lek lovin o a han thiang khara tlema chu pain a mu chian thailo na lam hoya ain herle hret nu chuan nila lave hei kandar tin walu pain min ron tira a thian pa kulu takha an khan ven na lama ron ding ve se khatia ka tel lawa zalbu ka nga zong nuam ati treu lawang ati ani khamo a han ti tange ya
chuti arwa man lok ang chia huai sen takle okidang lam ei lova chu pa ne na sang lu da chu a thian pa tar kai walu pa in aron kau tir thu a soita ka chuan chu pa chuan rin hlel na chete ma nei lo chuan an khotlang wal dar kai walu pa in a thian pa kau tura aron tir emo atingal mai renga chuta chi chuan chal sang chuan keipo ven buk lama kaliam zui vele tho don awangin kulu ta chu karolin kalve tamai se a ti zoi le sapa chu vele chu pa chuan tikhan lo omtala dar kai tlangwal kulu ta chu keiman kan kai tho po ange tia in heravut pain zolbu po bel chu abo liam lut zui le thuaya reilo te a sang lu ta chu zolbu ka tang chuan aron wak chuak da a anunga chuan ama avakau tu pa po kha aron chuak vele tham boka pon an ram thlen chuan chal sang chuan a mel lang lo thei deuh tur chuan a han thle koi san le deuh hleka chuta ama ang boka a o ti dang lam deuh chung chuan kulu ta chu i thian pa in katel lo chuan nuam ati teu nang mo kan ven buk lama aron kal ve tamai se ti in kan ven buk lama ko tur chein min ron tir ani hi hei a han tia chuti lai chuan pakhat la chuan in ti phung thlo zetin lu ta chu khual chan in ti chang te chok ala ni don awangin a thian pa ko na lama chuan kal se nuam ati arin jok thu chu alo sei ve deuh sek boka sang lu ta chuan amaron ko tu chu amel mu lei theilo ma se a thian pa mi ron tir ani miau awangin zui nge ai chu adu ngal maya ma se thim lim lama walu pa za thinga chuan zolbuk lama lo mu ha adam tura acha si kha tuna engtiaron ko tir ta thut nge ani ti chu angai tu ve deuh wang maya ma se chuti aril ru akom deuh ran lai chuan amaron ko tu pa chuan man moa an ven buk lama liam adu le thu aron soi sapa ani po chuan zui mai se adu thu aron soi non le tangata chuta china chuan sang lu ta po chuan an walu pa thinga chuan si tlang tlangwal ho zinga ama azol bu ka tap chu a she ru aring le nu no aniange tiril ru chungin amiron tir chu azui ta a chal sang le sang lu ta ten mar loi dai an thlen thlak don chuan chal sang chuan thim zinga tang chuan abulakal sang lu ta chu a han kal nei sawa thi po huama khatia si tlang tlangwal lem karon chan mai lo zongin in tombu alai ril to ema biak po thei in ni talo ani e a han ti zoi sapa chu vele sang lu ta chu ading chota amaloka osin de red road ni si kha annaw chal sang a thum zoi rui mai a han theta thut mai chuan ati ham hai lek tamaya chuta nangmo ati man chawa chal sang chuan dai biru lampan chuan apot thei sok soka dai biru lai deu an thlen nu chuan sang lu ta chu nai zeta a han bia khuami te hi an mut an wom treu lo hle ania kan thu sei te hi an sharu reu wange ati le supa chuta zet zong sang lu ta lom le phur ta lu tuk chuan chal sang chu zoi thei topin a bengal soka kan walu pa no zong si tlanga hian atui bet tluk to mai ani hi ruaman na chete ero kala nei vea thimchil kai tran tir khan si tlang kho ho hun ton kara inrol kadulo na awang hian kan walu pa hi chu pui dai kalo tum ve satea ma se ani zong helaya lu hial phumi achak zoma emo ti turin biak fal lei thei ani lo anu mana marloi khan veng tu te ho tuwa hial ading zui tada mai si kan chuti ta ka chuan ral ho hian si tlanga min mortel ve don tange ti hi alang reng mai ani chu a han ti zoi sapa chu min ho chuan chal sang chuan si tlang alu dan le chuale na kong ngai tua thuai a tul thu chu sang lu ta hena chuan a han soi le a athu sei top lama chuan si tlang kho ho chuan engral mo an ma chon tak chu ti in sang lu ta chu a han zot le a sang lu ta chuan chal sang a zo na chu a hriat angin aron chang ve le a khati an pasal tha zakheng le a koi te lo norwak tu te ngei kha an lo chang ani tabere atua mala chuan khang ral ho kha tu khotlang wal te nge an ni hrehek lo le an chan chin ron thlen tu ber lai khupala chu baklenga pu chuak alo ni tada ne hriat lo ral laka an kho pasal tha chuan tolol zakhenga atlurup mai chu an phili pha na sate e an ti zoi le sapa chutia sang lu taka atanga athu hriat du tak alo ngai tu lok ro le
angai ruat na thil om thei nia a hriat a in zom ta chi ti a hriat nu chuan chal hrang chu thim jinga chuan a then deuh sak saka an pasal tha zakheng le a koi te thattu te chu an ma ni nge hi an ni ti kha lai khu pakhan a lo hreman lo ti a hra chiang ta chuti ani chuan si tlang lalpa zada la chu fingle ma se tun tum atan chuan angai ruat na chuan dar tian tlangwal te lam chu a chui zon dik tabik lava chu wang chuan hriat lo ral ti in an ma ni rom nei taka khoi kho pasal tha te emo an rom in chop ngai ni arin awang chuan chal hrang te ho chu an him talel ti po ama chal hrang nge chuan aman thiam chiang ta hlea chutia thil poimo tak tak an soinu chuan chal hrang chuan chop chil zetin ruaman na thar a han siam lea chuti lai chuan hrang lu ta point aral rel ang chu apom tlak don thu alo soi vele sapa lai kopan an ni ho alo hreman lo hlo le chal hrang an lungkhang kham noya alo en thlaman tlat mai te an pasal tha zakhe ngameu atha nuwa an jinga pakhat alaman ta hial mai te chu hrang lu ta chuan fing ati pi alama chal hrang chu a hoi senin atha alo khau hle ti te chu a hre chiang hle towa achuta china chuan tun tuma an che dan tura po hian chal hrang ral rel nge chu a fin thlak bera ngain an khowalu pa za thiang a hruai chu dan tur po arwa manna ada fel thek maya chuti aril ru alo kom ve ro lai chuan chal hrang chu aram dak suak le awa nangin khu hi lo ngak ta la ke hi khan ven sira athai angin kapu chuak anga anra nop lai te hi ke ni kan ni ti an hrelo boka ol samte in ahun taka si tlanga chuan poison ho chan kan ron chang le mai ang chu tin hrang lu ta chu acha ta a ma se buaina pakhat an la nei tlat mai hrang lu te hi valupa za thiangan akau anga akau chu ani miau awang khan chal hrang chu an kha takha engtin nge an thup ta kang tia an buai ta tlat mai le zolbuk atanga ron chuak khat langwal khan midang hena hrang lu ta kau ani thu kha asoi hlau theya chuti line akhonei tu ber oma to an valupa za thiangala in lagrin omna nena che tavel reng renga khosa ani to bok nen a thian pa chu a kau lo thu lal zadala nena asoi du mai donin alang lek mai boxi chuti line hrang lu ta chu chuak ve ngot don se an mani epnek tu te nia an hriat ral ho nen hian an ni ho chu in zom na an nei ruk awanga put bawa hrang lu ta chu an pu lo thei don lova chuta chia chuan an valupa za thianga po chu si tlang kho chuan an ring hleng ngal nge anga alu an tan ngal nge yang le chal hranga in ngai tu wang lai chu aron dak chuak lea ven bu ga chuan tlang thlatala kan valupa ku thianga hena chuan mutmutua i har sat riau thu sein an ni chu ifin tak mai thu i soidon ania chu mi nuwa om dan azirin kanin kau chu dan hi khapa khan asoi hlau ani tak le ku thianga chu bethuaila ani chu chamlen du tama se si tlanglal kuta em chuan apedu tura che ingai lo te ang atileta a hei bak hi antan fim khurlu ata ruwa manna dang a om thei to lo ma se he anin kau chu dan hi khat langwal khan asoi chu le thula ti chavin hei hi inven loknan an ruwa man ani reilava an ral rel ruk ang chuan chal hrang chuan khan mu mal om lo nat khotlak lam liam kham cheng che pui tla liamin har safe in si tlang kho chu achu san ta rama ma se awan nei top kho kani ti lang chiang zetin achu san na lam daya nu then khat chun jung ta chuan an mu teu ther kher mai si tlang kho ho hian an dai tam reng hi ina tanga mau tluk ni ngota thui hi chuk tu huana tan an thlau fai hun vek maya hei wang hian zan tir lama po chal hrang hian put bo thei ain ring ho lo reng kha ani ma se chal hrang chu awan nei na in ala chen chil thei hrama ti sual po huamin tlak lam da hi apan thlata top mai ani soitongin ara tit to em awangin heti tlak lam atanga lo thei lo na awanga aput liam don po hian ruaman na pakhat anei pha renga chu tu po khomi lo mutu anom chuan kho in an hriat pun main thangal tur ti hi ani bur maya ma se chal hrang put liam ta hram chu har sa fein apil ta hrama kham khokrok tak ero alon liam na sa lai ku ngate lo nga na mun azuk thlen ve le lai phei chuan khuwa po avar ti man hial reng ani
chal ranga chuan a rel lok ang zelin nithum ngot an tomna chuan engma tilava lai ku ngale si tlangwal an man peng sa tate a chulpui nu chuan anili na tur tlai lama chuan lai ku nga chu an thu chil te a vui in tlai hian si tlang kan kayang peng sa ta hi chu ti hian kan tombu ka hian kan phur hlomanga zan khat na reng chu phur hlom chungin buk alo ngak mai aniang chu an tia lai ku nga po chuan a thian para rel chu tha ati thuin alo chang ve wata ko chunga anom dan tur nen lam an soidun no chuan peng sa ta chu an han din chil le ren rona zanin chau chu kan phur hlom che angai dona che jenok thamin iom lo viau ti chu shema ila karing zo lo che ti shephot langin naktuk jing lama chuan kan ron fin vele tong che ti in chal sanga chuan peng sa ta chu an kallana lo tal boi lo turin a han cha le a chu min nuwa an ra rel ang chuan ram theile zum pilte ein an hanin no puan nok noka peng sa ta po nget tlut main an phur hlom te a si tlang khodai panin an chuk zui ta a ni aliam ruai to a si tlang ven buk mar loi khan lampang ami te po dar tian valupa za thiang havin an phule sap to a heti lai hian an ral lo chan lok te hi nili lai an ron lan zui tak lo awang hian tlema aral muang tadewa alan awangin tlangwal tamjok chuan khua anin do hun atan ti in chuna chuan ven buk kalsanin fun pui an pluk rang maya hei takhi chal sang ate tan po kholu ti olsam tu ani don ti alang renga chal sang ra rel chu alain man kai thlap zel ri ani dar tin valupa za thianga chuan khotlak lam an hnuai maya maule nin buk chelai lei thin chu a han thlek vunga asilai po chu chulam hoi chuan atin vung rang boka ma se rei lova chulai atang chuan ral kan nilave tia aw zelin kutkhum chungar lang hlul ni pani te hian ven buk chu anan pan chhoda da a chutiaral an nilo tia aw tanana na chu zathiang ale anaw te ho po chuan an thal chu thla mai bik lovin ka zot mai thei ero chuan an thal ngul te chu an kuai kul pum hlom vek maya ma se chu khothim tan ruai nuai mit vai chel chul kara chu mi te an ron nai deu hlek nu chuan dar tian valupa zathiang chu ameng ko ka kanna vatelo zuk ni reng chewin in lo le tamai chu avalom om te vemo tia phun sup chungin dar tian tlangwal ho chu an thalngul koilai su tur chuan a han aw kual ngal thuaya chal sang le lai ku mate an ron thlen hu chuan zathianga chuan pathloi sang thela omna alo zo thuaya chal sang ero chuan an valu palaka hian fim khurle angai to ti a chiang boka trong kam man dan tur le chan dan tura po a fim khur le to mai kan ron let konga sapuin minzui kong tluan hi ani tamaya si tlang ram chin kan ron loi ma ni khat kalta khan sapui chuan min ron bo tange ngeya kein liam chete ka tor pha tak nuwa kuthiala chu sapui chuan aputa dai maya har sajeta kan han chu sham nuwa kong kan bo chui tada nen si tlang hi mar loi hoin kan lo hel ia ti hi voin tlai lam khan kan hreta chawa kan valupa te pani tamna khuwa tanana na chu ti in kan ron mar loi ta tho ani hi atita a zathianga chuan chal sang chu a han entrin adul hliam pun pordeu tur to chu athu soinen chuan ein lakai chi ti a chiang boka ama mai ni lo chi tlang tlangwal ho te po chuan chal sang le lai ku ma te chu an ring hlel ta ho lo thiala chu avapoi vemo dam takin dar kai akai ve thei don talo chu keima po kain mo deu ti hiya le ainga po chu ni se khai hliam la bol pu dai bol noi ngai ani si kha khuwa ka havin ilut phot te ang ukhai atita a chal sang ten zathiang hawa khu an han lut ta chu la zadala chuan alo be thain apasal tha zakheng ale akoi te kha khoiral emolaka tluto ma se dar tin tlangwal pani te thiron hon chu engtikong ematala chu dan tur chu angai tu le ngal pang maya ma se he aril ru o mang hi chal sang hian a hriat tlat to wangin apu nen atanga adar hon po kha an tombuk nai khoilaya emokhan athugru ma sadiam renga he dar kher phei hi chu sial puinga ai point aro awangin anumna ai point a hlut tlat ani le zadala chuan ama ai main alo ti thain ama ina nge chuan zanri po ai tir ngat maya
Mase chutia zanria anhan eilaya chik thei topa fing taka zo na sang apek le an mani a en chik le po chuan thifang khat po dar tian tlangwal pani te hian an pai pon ho lo ti a hrechuak tatlat maya Mase chuti chung po chuan khoilaya emo an thi te hi an thukru ani ange ti in an thun huaya ada tlat to an valupa za thiang mang chuan zan lama do pa ti in thatakin a thla le tathawa Mase zan lama za thiangan athushil awang chuan sitlang lalpa zada la chu athin rim ru le ti hria zetin angoi ngul maya za thiangan khatia thukat kan vuak tak lawa khan kan na wate chu an pu dar la tura kalmai anni alom lalpa chudar la chudar hing thang wani uk chu aron ti le lai phei chuan aloni tak chumo ti bak chang ngai na hrelavin angoi tangula Chumi zan lau zadala in atanga an han trin vele chuan chalsang chuan an valupa za thianga ven buk kaltur chu apot peng vata sang lu tanen an soidun tongin atuka chuan sitlang chu san an du thu chu fia takin a han rila Mase za thianga chuan avizol id akai ta ani ange ti turin alatrang tlat maya avi chu kanula ti thei din hunading kani to anu mana valtil phur ni tabi lo chu kachikeu hian ak theirang din huna ading toa chuti line aman le mol atan la thingfa khat po silai aya kapum ange ti in apa hian sui kai hliamin sui zom hun ngot alo ngak lel tabok nen keizong ka han cham le ri anga nangnin kan thu hi dar tina kanu le pati bing in lo zu thlen aniang chu ti in ruwa manna kalo siam ti ti to thiale ati tatlat maya chuta zet zong chal shana thingrim ruk na chu aron al chuak phat phata Mase insum chang chungin an valupa chu thei topin sanglu tanen chuan an han thlem le a Mase reilawa an valupa za thianga chuan an thlem rengot po chu a hotarieu ani ti hria zetin ameng khup lupa kara birem sahi min dai pil tir in tum ani avinen hian engtikong zong ma po hrenchi kan mito ho lo karil ruhi si tlanga anghep toa chang dangkan le tur chuan kaukal lui chi kani to lul lave na vate u atirum ta ul maya chuta zet chuan chal sanga chuan sanglu ta chu ahan beru deuh sepa an pasal tha khenga le akoi te lo nor tu te kan ni ti hi lal zadala le amul kil te hian an chui zon lek toa hei wang hian rang taka si tlang hi kan chu san angai to ani ra rel wal khat ero kan la sui thaya chu ero chu khuwa kan chu san huna hian kan rel thadon nia atita a atu khu alo war chuan andu ang takin sitlang lalpa le amual kil te ma a an kholam pana liam andu to thu le an valupa za thianga chu ala cham ban tur thu an hril taboka chalsanga te pathum chuan zalen takin an valupa za thianga chu sitlang tang chuan an chu sana hun chete an nei chum chu bo zel lo thei lo an ni to na chuan an valupa chu kalsan lo thei lo din huna ada tlat si awangin mani nun na la hlutan chuan chua lo thei ani to lo Mase an tambuk an han lu thlak nu chuan an vai chuan ro an han rel khom lea atopa chuan kong dang om talo chu ra rel thu khata an ru an siam tlang ta top maya chu hei hi ani chu mi zan chu an ngak lek anga atuk zan lea chuan an valupa za thiang lo zar lung leng tu avi hi ruk chu an tum anga an theingang lo chuan an that mai to don ani chuti avi ber om to lo chuan an valupa hi an hruai le thei to anga chu mi nulama chuan si tlang lo zada la poin apasal tha za kheng lo that tu hi dar tian tlangwal te hi an ni ti po hi a hredei to nge dona Mase chuti anga an chet nulama chuan an ni ho chuan an khu an pan wang to anga si tlang kho ho run turin an lan le mual kil ten hena fun pui an rat zui don ani sitlang lal zadala dan kha chalsanga hian achik leya hiam nei le an zinga pakhat kim ve talo te kha an chanchin a zodan mang chuan a hret hiam lek to ti hi a hret chiang tlat maya khanga wangte khan tu na nge po hian an khowalu pa za thianga chu thiam takin an dop mek to thei ti te nen lam angai tu rau reng maya chunga wangte chuan sitlanga hian an valu pa hruai chu theina man ro tha ani phot chuan ti in angai zong avinge po tha emo ruk chu emo chu an tum ta top reng ani chal sang ale sang lu ta te chu an hanin rona sitlang ho chuan
an kholam pan dai to riak an ngai to don awangin an valupa za thianga ngai zong avi hi an ro chuak emo an that emo ani point an ni hi chu an ring lelin an ring chi elewa ma se heti lai hian lel zada la fin na hian an hun malam atang to an bum na kha alo thre chuak dai to thei ti hi ngai tu tel angai hlein an shepoka sang lu da chuan an vaya si tlanga lu le nge tha ang ti chu chal sang chu han ron non le sapa chal sang chu an beng sik tak mevin an ngai tu le wanga si tlang tlangwal hi kan la hreng ri lo thei si lova hei wang hian pakhat chu ama veng hian in om chok che tong u khai zan in hian lai ku hian lo veng ri se nang le ke hi khu a chuan I han lut te ang kan ral rel hi atlol lo nan kan hun nei lu tak hi bo fu sham kan nga ye han tia ma se hemi zan si tlang an lu le tur hian silai thom beng cheng chu thei tur ken ai chuan ti in thalngun le thalfang pai ve ve ila feipo keng lovin kan kol nam kan pai bok chuan atok mai e ti in zang khai zoka kal an rot ve ve ani an hun tiam aron thleng chawa an tomna luite nar kin khu tu ngapui boruak vot rui po zandang ai ma in avot emoti turin thlasik nam luite dung khi vot tak mai chu atle hiu reng maya chuti lai chuan dar tien pasal tha pani te point an thian pa lai ku nga chu an silai mu an so sak diam nuwa zandanga chet phung danglam chu aviau lo ma se englai point ganral man hian put bo na hun tha amil vereng thodon ti hi isareng donia tlan chu atum vai zongin dim angai san lave ti in an cha le te a chu mi nuwa chak zetin si tlang panin an liam zui ta thua ya chal sang le sang lu ta ten si tlang khodai an han lu chuan an chu hun an thlang uluk boka zan alo re viau to maya thamang lai ti taka thler tin thim phui mup mai te chu chal sang chuan amit phim thei top chuan a han bi kola an khan ven lo na lam kan kai chho na lai kha kham cheng chejet ani awangin avi hi thatlavin lo ru chuak thei ta po ni ila late khuwa kan thlen pui ma in si tlang ho hian min ram nang mayang kati ani mei chia mai chu khang kan khan re chapa khan wak chak thei don hek lo le a han ti sapa chal sang ron ngei tu chu thut chu athil ron sei chu sang lu ta po chuan angai tu kai ve nga chata chal sang soi ang chin khan pa ngai ven phui ani awangin an khan re chapa hian mei chia mai han lu pui chu a phur ve lek tamaya ma se chal sang chuan a thian pa chu thimjinga chuan aran bi nai le chawa kongdang a omlo aka kan no pui sak mai anga ani mai e aron ti le ta a chutia che dan tur an ro man fel diam nu chuan chal sang chu a chan lam tur kho chu loi sir zara alu chho hala sang lu ta po tlak lam dai shu zelin anin nga na tur mol kil avi pa in noi lu thlen tum chuan awa phei ve boka reilawa avi pa in noi chu an wa thleng ve ve a min an mu le mu lo ngai changin an mit le beng chi khiau chung chuan an tomna chuan khothler tin chu an han mel ko le thuaya chu mi nu chuan an rel lok anga chetanin apate jok sang lu da chu avi pa sum huna chuan han chuang kaya ati tur hupur om ber ti tura a hanin sang ping zet zong a hupur vele ti ria jetin a toy le deu hret thina ma se ati tura hian ama ber hi ti thei tur om chhun ber an zinga pate ber ani awangin he an chan pol hi achunga atlalo theilo tlem han toile rat nu chuan a enge mo ka hnuai maya pasal tha thakho zetin min riam ne min venga lom le tin avi pa kong ka pui tleng rel chu han son tol ta zala chuta in chung lama chuan han pen lu tan dana avi pa zurui mu hilin a hmui a ham pheri luk thom po in chunga meu chuan a ring lur le maya ma se in fui ro sau zel chung chuan khumpui sir lam chu apan thuaya avatlen chuan chung rual le changchia ti taka avi pa khumpui meu chu alo zau khak boka pa ber having tlar putin an lo nu tuina sahlom maya chuta lu sei chung kwa reng khumpui bang heng bera nula te chu nu ber sira an mutlang pui ti relok sa ran chuan khumpui mong lam chu han pan thlada da a khumpui mong bang shula adin dat nu chuan
an lo ruam han lok ange in avi chon chhovel chu a han zen tanta a reilewa avi chu aron phude ui uya chu vele sang lu ta chuan aka chu dim te in a han hup sak vata ka chuan kite bel nin lote khan venga zantin tab jong nang ngai analu ani himo ti in karon lu chille ro che ani hi tite dai tam lampan lok ila thoni khatal chu che than lak lek ka chak mange ti in abeng bula a han hril ru sapa avi chuan chutia dar tin valupa za thianga lo lu dule ta chu nial atum lo hle ti hria zetin achung te chu an har lau zetin a hanin beng kang da da a zandanga po tlangwal tam fe chu zalbuka ri angai miau awangin zanreya ron chuakin dar tin valupa za thianga hian aron zen ji thin tlat ani hei wang hian he mi zan po hian thim cha tlat nen sang lu ta hian o chu lovin moi phun main abe boxia chunga wangte chuan o ka chua ta lo chu avi hian angai zong za thianga ani lo ti hi a hretlat lo an chuan laia dim thei to pa kal chunga anin chom chua nu pon an han thlen po chuan khothim hnuai ani tlat awangin sang lu ta chu avi chuan angai zong za thianga ani ho lo ti ala hre chuang ho lo kuthiang reilawang o kanu le pa te hian zanreya min zen fo hi lo hre zeu zeu thin ma se nang ini miau awangin an heider vele mai thina ma se hetia min zen le thin hi tlangin an hriat hlo chuan kan than amoi don lo e mai a han ti sapa chu vele sang lu ta chuan alem chan chu aron chunjom le thuaya abeng bula abeng si cha ta ko deuh titia aron din nai le nu chuan ka chuan kite en chim lo te lungai ho chu khai thoni khat chet ba ka rei kan bo hleyang an ti le a chuta meu chuan avi po alung muang ta boka athim chuan sang lu ta koi kalna apia nga chuan akal ve zela anni pani nunga chuan chal sang a point in sang phen zelin aron zui nai ve zel boka thuiwak lo an kalnu chuan avi chuan nidanga an tombuk lampan lawa angai zongin an khodai tlak lam liam apan pui tlap mai chu mak ati ti hria zetin sang lu ta chu a kheu zeu zewa oi ku thiang tombuk thar i hria em ni helam lama te min hruai tak a han ti sapa sang lu ta chuan aron ku ale thuaya kan tombuk kha chu apia zun ek buk om thlu awang khan arimin nar aver tile avi kai chu arul thuta tlak lamdai panzel chuan chakzokin akalpui hlak maya ma se chu ti lai tak chuan vengmong lam thler atang chuan ui pathum lai mai hi an mani lampan chuan an ran bo chho tura chu vele an hnunga kal chal sang chuan aram hnai ngal thuaka khaile cherole ti chi asoya an bul hnai dai ne ka in pakhat noya chuan rang emin atleng lut ngal thuak maya chu vele sang lu ta point ati tur chu hretakin avika chu adir chuan ave phui ngal maka an khan re chop lampan chuan chak thei ang berin apot lut thlazui ta a chal sang chuan sang lu ta te pani anin pot liam ta ti chu a hreta boka athlang loka ui pui pathum ron bo chhoze chuan ama chu an ron bitum to ti po hre chiang viau mai heti ani ain chacha mai lo zongin sang lu ta te pani kha zui ve ta mai se zong ui pui pathum te hian tum fel tak nain an ron zel anga an tan boina za khu a thleng don tlak ani khu aral an lut thei reng nia hre sa mutamu ani boka chutia veng thlang ui pui pathum ten mu nei ti hria cheta orol top pa bo chunga in hnuai pakhat an bi thap mai chu tu pa tan ma nar lui san chi ni het lo le reilawa pathen khat zon jang deuh te chuan zolbu ngak tlangwal ho an lo han kai har thuaya feinen thalngul koi sa pun chungin tlangwal rol te chuan vengmong lama deng loya pa in chu an ran hual ti tamaya ma se khu athim awang le deng loya pa in chu avel zong bezam buk zetin abo thim zol le awang chuan ui pathum te chu soilo tu ma chuan chu in lian pa ngai tak ni boxi nuai chu lu chuangan bi khek lo le heti la hian an pasal thahuai zual tamjok te la ven buk lama tlaiwar turin an tombo vek awangin an jinga hian pasal tha tia chhir ve deuh pakhat zabu ka chi a omsi zabu kala chu ram vachal mani se ralaka me chuan rala rel ngai ho lo ani na awangin aboi chelek leka
che dan tur shemai lovin athal ngul koi kul pum chung chuan in hnuai lam chu atin kual rongot maya ma se deng lue pa in hnuai lei se chin atanga bezam nok nuai awang chuan chung bezam te chuan athal fang chu alo la leo nge don ti a hriat awang chuan athal chu thla mai talo chuan tlangwal dang pen hena chuan in chu hual ping thale tur chuan a han aw kual le ria reivak lawa chuan anjinga pakhat chuan mei cher aron lakaya aron kal nai deuh nu chuan an vai mai chuan in ti pau kho thar le in chutia eng om ta box si chu anin sho sa hula deng lue pa in hnuai chu an zim ta hup maya ma se chu tak chu deng lue pa in hnuai tom mi hlo om zet chuan rem changa aron la ve chata athal fang ron thlok chuak ngal puat main anjinga pakhat ngong chu aron thil ta chata chu vele si tlang wal ho chu an dar huka an rak na satamaya chu pa thu zoi reng lai poi som polin an han zon son lai chuan zabu ka thingrim ve phat chu aron in ti huai chap vele thuaya khoinge keibu khoya che thun tile asira mai cher kenga dingkut atanga amei cher phi khlak chu han rola chutia mai cher akenta ka chuan min lo thlop teu khai tile achem tum ken lai vilik chunga deng lue pa in hnuai lu chil chu arwal tamaya zalu ta hian heti ati mai lo chuan akal naya piang hi deng lue pa in hnuaya aral tom ping tlat hian la du ho lavin aron kap chat don ti hi a hrachiang tlat ani ma se thi po huama chuti atlan lu chia in hnuai sir ko zong nok nuai ka pa jam phui tlat tu bezam bo kuang nok niai nuai ngai tu phamang lo zeta chuti ain vai lu ngal buan lai chuan amei cher chuan chung bezam ro bor lui mai chu adep kai ti to a chuan in hnuai atang ngei chuan patling na tur ri aron chuak roi roya akara thir le thir in khak ri ari ziau tur boka chuti lai chuan zalutan amei cher ken lu ngai tu zui lo lutukin ade kai deng lue pa in jam khu lui tu be shui tralin ame ro ron kang kai zel thel tum chuan an vai mai chuan an boi ta luaya in hnuai lama ral le an pasal tharam vachal zabu ka te in sa tre thot thom po ngai sak mangaram an om talo emoti turin deng lue pa in ron kang kai puk zui hluai mai eng thara chuan an tlan ko kal tanuk nuk maya reilawa in kang chuan a chak loka an kom chak te bezam chunga na thel ro tling khom aman kai chhole a chuta tanga reilo te a thler kanin an kang chho ta hlu maya chuti an buai luai lai chuan chel sang chuan abitum pa chu atop nan ti in aliam pui tur tal vel mai to chu a han koi dak lopa alu tal chu khai sham teang tiril rupu chuan angong chu azai nga chota alu atan chum hnu chuan achung maya chuat kang hlu main aron chim nan don ti to la chuan athlang lam ko ni oma a hriata chuan lubung khai chung chuan azuang chuak thlatangop maya ma se awan nei asiamin chunin ko hnuai nim zamin akhu luina hnuai chu cherop cha zetin alo khu hlo maya chu cherop hnuaya ritur khopa atlak lu thoi nu chuan thei to pa chaka invei kian tum chuan a hantal ta bi maya reilawa cherop nokara tang chuan amilu khai lai nen chuan pon ven thler nir sung chungin awak chuak shama sitlang kho thler khat kang ko ding lui thlir zo pa chuan an khan re chok zon lam ni oma arin hoi chuan atlan liam zui ta atu khuwa aron var chuan lel zata la chuan akhotlak deng in thler khat lai kang fil chhorul maile anram vachal chuan pol tak zalu ta tak salam chia deng loya pa in kan na hnuaya alo bok u ruam maite an tlangwal pakhat shok bo kil maya thalfang lut lang rung maite chu makhi ati em maya amuna amu chutia thil thlendan an enchian vel hial ta ka chuan tlangwal ho tela chuan zanlama an ral ve chu tu ma in chiang faka an hmu thei ho lo thu an soi sap lama veng pa ho la in atom na in kang eng ta hluai chung po ama an human ho lo mai te chu mak an ti thu an la soi na samaya chuti la chuan nu ho then khat te phei chuan chura chu huai lo taka an lo tlat to thu le in kang te nen chuan in zom na sang dang lam tak nei in an shevei rol nen chulai venga la omni po chu an chak to mang lo thu an soi sep lom maya ma se lal zadala ero chuan heng zong ron thlen tu ral hi ria chhuat thuai atul thu chu rum fe a khomi pui te mel kol chung chuan a soi ol lova chuti angai dan a soi rol chuan mi pa zong
tuma ol to ho lova khwa venga englai po in ring ranga angai to thu aron soile ta chura chuti an kotla kher in nga lai kan fil chau vek na hmuna an rik lui lai chuan lalmol lam atang chuan tlangwal pakhat thi aron tlan thleng vele hlela lalpa kan mual kil fanu avi above aron ti tamaya masela zadala chuan chu pa chu lo mel deuh shok pa chuan amol kil ta chu han en kola jing tui chu in alata te po ni famhiang chuti engemaw hleka in han trit tak shu zel chu ati du lek chau maya mase chu tlangwal chuan khokhan veng tu te po khuwa anram lu vek to thu aron soile nuwa lalpa isuyang khan avi chu ajing tui chu alathang aniange kan han ti zeta mase an tui makin tlat maya chuta chin chu avi hi engdo ema tak chuan abawani ti kan chui zon thiam ta ani bere aron ti le ta a chuta chi chuan midang hole lal zadala le amol kil te chu an phok ngal shuwa ani don take achuti zong kalongai tu tapek hau lo mai ka ti tia aron phun le suk no chuan lal zadala chu aphili ve ta le maya chuta amol kil te chu ahan hui vuta muang lavin avipa in kan pan angaye a engra che thona kan tok ta chuni mo khan zong la ven phui ania kan heti chung hian hengral te hi an la ron tlalu thei ani te chek anga heti takaron che por tatlat mai chu kan khan veng tu te po kan dop angai donin alange tile a in lampana liam chho chu arol zui ta a an hun tona ral rel dan val fingrot chu tuma lal zadala ina khotlang wal le pasal thakho zual an han loi khom zet chu an thu ain mulei thei ho lo maya athenin an khan ven namun hak ti zo an replyin athenin dai tam intina tlangwal pakhat tal riazan tin tir tur ani ti ten an rop thim boka chuti line dar tin valupa za thianga po angai zong bota awang chuan athaki azuai ema ka chuan ki te moi ka en chim lo te khoya chuan chemo lo lung phang leksu thi po huamin karon zong molang che ka vani an ra sen moi te tia phun sap chungin si tlang wal ho zinga chuan athungui bar reng hi ani maya mase heti angai tuana abuai hle chumpo hian angai zong nu rubawa si tlang kho pasal tha pakhat le an tlangwal te ron thattu te hi anaw chal sang ale athian pa nge sang lu te hi an niang ti chu angai tu chuak phalo na sa hle mai si an heti tak shepa chuan angai zong ber om ta big lo chu ani po hi an khopana honal nal mai du na chu aril ruwa aron lian tela mase an khuwa alu vele aviru bautu te hi kol kilo top thleng raka zon po huamin athian tha te soma chu aril ru ro rang mai ani jing film la thim rei roi hun lai ania chal sang chuan adar veilam bel thleng tiat lai maya udruam mai chu tui a han thele thota chu mi nuwa avila in sur fai lam chu a han hoi pheya heti helaya kan thlen pui mai lo cha chuan kan valu pa kha kan thlen chuak thei don ho lo in kholal hian in khuwa kan ron kai tir ata to thataka min ti na thena khan min that turin in kho pasal tha te atir miau mai sia kan khati ta ka kha chuan thu thatak lakaya in thla zui a harta ani e a hantia chutia chal sangan avinena anthukal dan a han soita ka chuan sanglu te po chu aron mengrum ve ngal ala nang mei che om ne mai chunga po bumna kan rol angai tak hial na chan hi inlalpa zadala wang ani ti hi riala kan du bere kha thure ruk thalo zet khan in pasal tha za khenga nun na po ahun main anol liama arolin in khotlangwal an thi tel ve bok nen khalaya kha in khotlangwal pakhat po tun thlengin kan la thlun tak reng kha in kholal hilal thatak tia soichi ani ho lo he kan boina in ashin kal zela hian engang takin nge kan la in ral nob zui zel don ti chu ngai tu tham anita kan jinga papoi soilo ber sanglu tala in lal thure awang hian atlu to bok nen anun na hi in khotlangwal zatam tenun na ai point kan hlut asin atiram mak maya mase mei chia mai nita chu anni pathum chu anin beng dai le thuaya ainga po chu ni se kan walu pa thiang hi kan han thlem le ri anga ani aron chu chuan in panhi in dar tiana khosak in ladun to mayang chu i himna tur kong om chun ani to
heng zong zong hi in lalpa zadala bultan ka in ahong ani he ti in sang lu ta chuan avi chu engkim a hrilh tlang talo lowa chu mitlai lama ral an han rel le lai chuan an mi man si tlang tlangwal peng sa ta chuan in thla hrung zet chuan an ni ho chu aron be sap sapa a chung te angai tu thu le aril ruwa te chu a soi chuak ve na samaya ma se heti rol hian midang zong lai khu panilo an jinga mi bo ta vek te kara anin an kho aloi le hlol tur chu a hre ziate peng sa ta chuan aron soi le a chuti rol chuan an lal zadala huat la a hlo ngal ngei don tila alang reng si kan lal pa chuan kalu alola ani em lo zongin in khuwa nen inin ral nor na kara ai chuan khuwa kalu vele ka chung te chu pem bo pui mai katum na nge ati le ta sapa sang lo ta chuan peng sa ta chu han en wang wanga angai dan chu dik takin asoi nia a mu khiau awang chuan a khongai ta lek lek maya chuti la chuan chal sang ala in peng sa ta chu tlangwal do ha tak nin a hre hau to lo ti hria jetin a thu soi chu aron bu pui ve ngat ngata reilova in khuwa hi kan nor fil vek ngei don chu mi thu shaloka in chung te pem bo pui thuai itum hi a fin thlak re ngani in lalpa zadala thubil ruk thalo zetin angong zela hian in khuwa ilu rual hian nuam sa in ikosadon ho lo ti po alang renge aron ti vele ta chi boka an chu ti ta ka chuan an pathum chuan peng sa ta chu chhuwa mai chu tha in an hret atlata peng sa ta ero in chu adu rualin an soi ang takin an lalpa zadalan alo chang hal zat tur le achunga athin rimna a hri thlazui ngei tur chu a hu phur ru ve hle a ma se achung tenen an himna tur pok chu angai tu ber thu aron soi le a kalu achum em lo anga dam chunga khokhat lalin angur ni kum kho a chuan pembo mai chu katan a thabere min that mai du levin in zangai na min pek azara in chet lang na tur kadal fo chumpoin in jinga min hroi ve zela hetia kanun in zuwa du sham zelna awang hian in chanchin hi tu benga ma ka thok mu ngai ho lewang ti ka tiam cheu ni ro se aron ti vele ta a chuti an ngai dan ai mutlan tak nu chuan peng sa ta chu zan lama an lal zadala laka engpo tan huama an khuwa pan mai tur chuan thukhat an rel thutlang ta ani chu mitlai lam khoran thim lek lek to laya peng sa tan an khuwa pan roi tura an tomna a chu san don lai chuan chal sang a chuan ral rel dan thar anei thu aron soi sapa chu aral rel dan an han ngei tu tlan le lek ero chuan lai ku le sang lu ta te chuan chal sang rot na chu zom mai har sa anti taria wa chal sang ala atan na pa nga ya atang kho te maya kuthianga soi chuanan hian tun bak hi hun kan nein ka hreta lo riau ani thian te u sitlang au hi nizan lama kan thong phili na sa to sia khatia kan chet lak dan chui khan an lal zadala hian ril rumang takin ruaman na asiam tran to nge yang kuthianga hi ahim lo tran ria vin ka hretran tlat to ni aron ti chuak ta phong maya chal sanga ngai dan hi adikna tam tak a tlat maya sitlang lalpa lal zadala hi nalzetin an bumma sa nia anin hre chung khan sang lu ta nen khu an lu lai khan lal zadala chezia a hian ngai tha thei lo ruk na engemaw tak anei riau maya chu thil chuan atinuam lo tel tela ka ngai bel aniange tia han thoven ngial atum point engtin emotak anwal upa shoi chu sham adu na chuan anorna zui tul mai boxi chuti line azan masalama na taka chein avi an ruk chu baka an kho pasal tha pakhat le tlangwal an la that zui bok nen chu an chen na kal zel chuan kan mai a chu zui chho ta hlu bok kha ania an heti ta ka hi chuan chal sanga ngai that lo ruk na hi alian ta hle maya an valu pa hi atura han sengtir hlaka ngai sak lo zui mak hi chak ve utrin ma se pasal tha jedik tak putu te chuan thian tha te patsan mai an har sa thin ti zong chu chal sanga chuan anei zo chiang hle ti alang reng maya chuta chi chuan avi ber kan hruai chuak to thawa aron lang ve thuai mai omasin tunang hun to a chuan irot na hi pom mai a harta e mani e tia sang lutan aron na phe thlak tum taka aron nial le ri lai te chuan chal sang chuan phim je ta meng khiau chungin sang lu ta chu aron en le rana avi awang hian kuthianga chuan sitlang chu chu asan a hre lutuk to havin karing lo
chuti aril runem to tak chu ke in va bia ka han tum le anga zan ina nge hian si tlang hi kim takin kan liam san thayang a han ti le a sang lu ta le lai ku ngate chuan chal sang ngai dan chu an han ngai tu anon le wanga asoi hi adik ziele an valu pa chu avi om talo bok nen chal sang an avi chu an bula om ti han shil zau thei ani sim chuan an valu pa chu si tlang khu atang chuan thlem le chuan po ngai to levin aron ko chuak pot du nge to don thlat ani chuti engem mo chen anin nial bap nu chuan chal sang chuan atum na chu atitlang thei ta rama ama chavin peng sa ta chu azui anga peng sa ta chu an kho khan veng tu te chu an boi phili thei dan perin alo be boi anga chu mi hlan chuan chal sang hi khana chuan kaltlang atum don ani sang lu te hian anaw chal sangan sitlang akai tur hi dan tlat hi du te ma se hetiang hian chal sang chuan ra rel dan chidang alo nei tlat mai sia chuta ma ama chawa kaltumin chu hun chia chu an hun nei chun ni towa a hriat thu asoi mai si atopa chuan sang lu te hian anaw chal sang hian sitlang alu le chuan luzuar ang tluk ani to don awanga adang ve ngar hi chal sang hian an hnial lui tak zel sia chuan van nei na chuan vazui chemol ro se ti in lau thong ruzet chuan athla thei ta rama chuti an thu ain mu tlan tak nu chuan chal sang chuan peng sa ta chu a han ti pui le ria ara rel ang chin an lu chuan a khan re chop kha si tlang ho hian an mu dai to don ti thrangin tuna meu zong kan khan re chop ven mai po kha du tok lovin dai nai zonga in khotlang wal te chu anin sem dar zan tin to nge anga chuti ani chuan marloi khan pui po khi veng tu anin da thua tam thei to hleang chung ven bu ngak tu te chu an vaya biak boidan izong char anga chuti chungin kein i thlathima khan chu kalopu liam san mai thayang tia arwa mandan fia zoka ashil le nuwa an pani chuan si tlang ko khan pui pakhat marloi ami chu chak takin an panzui ta thuaya